An nun te hi kan lo tih tawi sak thin a, an tar bawi bawi a, an chak lo em em thin a ni, an kum phu lo hian kan nu leh pa te hi. A chhan chunga tinge kan tih chuanin an rilru hahna leh an thinlung a ngaihtuahna zawng zawng kha an fate thawhchhuah nei si lo, budget sang em em a an fate kan incheina leh kan mamawh te kan tih san avang hian kan nu leh pa te rilru ngaihtuahna thinlung hi a rum thin a, an chau thin a, an tar bawi bawi thin a ni. I nu leh i pa chawi mawi rawh tih thu hmangin Pathian thu i lo ngaithla ang u. Bible chang i lo chhiar ang. Efesi bungruk chang khat atanga chang li zo hian he Pathian thu hi naupang te te atanga kan vawn tauh tauh thin rilru a mitin ten kan hriat thin a ni. Tufing te Efesi bungruk chang khat atanga li ah chuan tihin a ziak a. Naupang te u Lalpa ah chuan in nu leh in pa te thu zawm rawh u. Chu chu thil dik a ni si a, i nu leh i pa chawimawi rawh. Chu chu i thupek tiam nei hmasa ber a ni. Chutichuan i tan chhanga leiah hian i dam rei bawk ang tih a lo inziak a ni. Tawngtaina tawi i lo nei ang. Kan pa duh tak min hmangaihtu vana mi, i nu leh i pa chawimawi rawh tih thu hmanga thuchah tawi te kan rawn tih rik tur hi malsawm ang che. Ngaithlatu zawng zawng te a bikin thalai te ka thalai pui ten kan lo ngaihthlak a Lalpa inchhir a nu leh pa te lut achang te kan lo hriat thar leh thinna tur tana he thuchah tawi te ka rawn sawi tur hi mal rawn sawm ang che Isua hmingin i hnenah lawm che hi chuan ka rawn dil e Amen. Le nikum khan Christmas hnai tawhah khan ka nutei nen kan inbia a tichuan ka nutei nen kan inbiakna ah chuanin ka nutei chuan i lo haw dawn em a ti a kei chuan lo haw dawn lo a kar hla si a sum sen te tam si a chawlh kan nei tlem si a ka rawn haw dawn lo mai ka ti a ni chumi hma chuan ka sawi leh hma chuanin kei hi tunah hianin ah Andhra Pradesh ah Place Adventist College ah BTH ka zir ve mek a April ni 11 hian ka zir zo dawn a ni. Tichuan ka nutei chuan ah min rawn phone chuanin kan chhungte chanchin te kan zawt a, in dam tlang em? Kan unaute midang te lo haw dawn em? Hmun hrang tlang hrang lehkha zir te tia ka zawh chuanin ka nutei chuan lo haw dawn a, thente chuan lo haw dawn lo va a ti a ni. Hunpui te hnaia sual rawng te kha ni lo rawng te kha lo bawl palh ange eh hlim deuh khan lo hmang rawh u tih khan kan chah a chutih lai chuan ka nutei chuanin ka unau te ka cousin te ah sual rawng bawla an lo tuk luh leh chang a nu leh pa an lo lungngaih nasat zia leh hunpui lo thleng tur te pawh hlim taka hman theih loh ah thenin an hman theih loh tur thu te an sawi a rilruah thil tam tak a lo lang nghal a chutichuan he sermon zanin tun huna ka rawn min hnena ka rawn puan chhuah tur hi ih ka siam phah ta a chu chu nikum khanin Christmas dawn hnaih a ka siam a ni he sermon hi le kan nu leh pa te hi kan hmangaih tur a ni chu chu FSC bungruk chang khat atanga chang thum kan chhiar zawh takah khan kan hmu a kan nu leh pa chu kan hmangaih tur a ni a min siamtu Pathian kan hmuh theih Lal Isua Krista Pathian kan hmu thei tawh lo kan hmu thei lova turah hi chuan mahse kan hmuh theih kan Pathian te an nih avangin kan nu leh pa te hi kan hmangaih em em tur a ni. Chu chu Bible in min lo hrilh a kan hmangaih tur a ni a chu chu thupek thiam nei hmasa ber a ni a a ti a ni. Tin Exodus bung 20 leh bung 20 chang 12 chuan i nu leh i pa chawimawi rawh tichuan Lalpa i Pathian rama pek che chu ah chuanin pe i a pek ah che chuan i dam rei dawn nia a ti bawk a nih chu. Dam rei te kan duh a, kan dam reina turin theih tawkin damdawi te kan ei a, that te kan duh a, mawi te kan duh a, chumi kan tih theihna tur chuanin damdawi te kan hmang a, a cosmetic thil hrang hrang te kan lei a, mahsela dam reina leh mawina chu thil dang ni lovin he kan Bible ah a lo inziak reng mai a. Chu chu nu leh pa hmangaih hi a lo ni reng mai ni chu. Thinlung thianghlim te an eng a thawl e. Kan nu leh pa te hi an thinlung hi ka sermon dangah te pawh ka lo sawi tawh thin a. An thinlung kan tih natna leh an thinlung kan lo tih hrehawmna avang te hian an nun te hi kan lo tih tawisak thin a. An tar bawi bawi a, an chak lo em em thin a ni, an kum phu lo hian kan nu leh pa te hi. A chhan chunga tinge kan tih chuanin an rilru hahna leh an thinlung ngaihtuahna zawng zawng kha an fate thawhchhuah nei si lo, budget sang em em a an fate kan incheina leh kan mamawh te kan tihsan avang hian kan nu leh pa te rilru ngaihtuahna thinlung hi a rum thin a, an chau thin a, an tar bawi bawi thin a ni. Kan nu leh pa te hi kan hmangaih tur a ni. Kan pheikhawk man te, kan thawmhnaw man te, kan phone te hi a man a sang lawm si a. Mahse kan thawh chhuah ni miah lo, thawh chhuah nei miah lo si hianin phone lei te khan ngen a, chu kan phone lei ngen te chu thil dang a ni lo. iPhone te khan awt nghal ringawt mai a. Kan nu leh pa te chuan kan rual ban loh kan hlau va. Midang te kan awt ve ang tin ho avang khan an neih ang ang kha an theih ang tawk tawk khan min tanpui ve an duh a, min chawisan khan duh a. Ka nei lo mate, ka nei lo bawihte pawh ti lovin aw le tih kha min hrilh thin a. Tichuanin aw le an tih hnuah an rilru ngaihtuahna leh hrehawmna tur kha kan ngaihtuahpui ve tawh lo va. Thingtlang mi tan phei chuanin kan phone awh zawng te, kan thawmhnaw awh zawng te, kan pheikhawk awh zawng an sawi te hian kan nu leh pa te hi an phut zawk zawk hi ka ring thin a ni. A chhan chunga ti nge kan tih chuan thingtlangah chuan khawsak a harsa thiu khawpuiah pawh ni sela kan awmna hmun apiangah kan awh zawng kan it zawng kan ti sang zel a khawi hmunah pawh ni vek a kan nu leh pa te kan duh zawng kan awh zawng kan sih hian an phut zawk zawk hi ka ring thin a ni. An fate kan nalh loh hi hlau va, an fate hi kan nalh em em a, kan thawmhnaw te hi nalh hlawm a ni, tunlai kan thawmhnaw thalai te hi a nalh hlawm a ni. Han inzawt ila a cheng sang man, kan tisa te kan pheikhawk ngawt te hi cheng sang a man, cheng sang thum man, cheng sang li man a ni awk awk mai a. Mahsela kan nu leh pa thla khat luah chu thingthlangah phei chuanin nitin a eizawng nana nan chu. Thla khatah nitina an eizawng a nih vangin mi kara va inhlawh ve zawk a inrek va thawh ve zawk te nih emaw phei chuan thla khatah thingtlang pa phei chuan cheng sang khat lak luh miah loh te pawh an nei thin a ni. Kan pheikhawk emaw kan phone te pawh ni awlsa khawi emaw a kan leina ngenna kan va dil ringawt pawh kha kan nu leh pa te kar khat a hnathawh mi hnena than than sa phul a an va inhlawhna kha a ni thin a nih chu. Chu chu kan ngaihtuah pui thin lo va, kan budget te kan duh zawng te kan ti sang ve ringawt a, keimahni quality si lovin kan thil neih te kan ti quality em em ringawt a. Hei hi kan chhan mawh bawk, kan chhanna tur mak maw ni. He thusawi tur hian ka inpuahchah nasa em em mai a, ka sawi ang em, sawi lo vang em tih ka ngaihtuah a. A chhan chu kei ngei pawh hi a rei tak sual buai lo tang tawh nu leh pa te ti lungngai a ti mang ang a, khawtlang hmai eng pawh a hmuh tir ngam lo khawp a, nu leh pa ti lungngai thin ka lo ni vangin. Mausu Lal Isua Krista ka neih chinah chuanin hla thu a lo sawi angin ka hma lamah cross, ka hnung lamah khawvel, ka hawi kir lawng, ka hawi kir lawng tih a sawi ang khan hawi kir tawh lo tura ka intiam avangin ka nu leh pa te rilru tinat hi ka tum tawh lo a ni. In la hria em thingtlang tlangval film kha zaithiam Israel-a kha Aizawla a thianpa nen a mi in luah in an va awm a university ah lehkha an zir a tichuan le a ngaihzawng ve deuh star ve deuh kha a nei a tichuan a ngaihzawng ve deuh a star ve deuh chuan a birthday ah sawm a kha nu kha hausa si a tichuanin. An chhungkua aw pa nei tawh lo a ni leh nghal a, Israel-a kha. Tichuan a nu va phone a, dawt a va hrilh ta a nih kha. A nu kha va phone a, dawt a va hrilh ta a, ka nu chumi chu ka mamawh a, enteh chuvang chuan pawisa min rawn thawn thei engem? a ti a, a thil tum chu kan la hriang tawh a, enteh chuan thingtlang tlangval film ah khan a bialnu a a bialnu te kan ti a star em em nge kha thil a pek duh vang a ni reng a. Tichuan a nu chuan pawisa lo nei remchang miah lo va, mahsela a fapa in a zirna tura hmun hla tak atanga a rawn ngen lawm lawm avang khan a nu chuanin Awle bawihte a lo ti a. Mahse a nu hmel kha an dah hnu khan in hria em? In lo en khan in hria hria em? A nu lungngai hmel kha pawisa a nei lo, a chhungte midang a va phone a, a fapa in a mamawh avangin Cheng a a mamawh zat kha a hrilh kha mi hnenah chuanin puk a va dil a, a va puk a puk a tichuan a va thawn a ni. Tichuan a fapa chuanin thil dang a ni lo, a lehkha zirna atan a ni reng reng lo, a bia a star em em ta khan thi a lei a nih kha. A nu rilru hah tur kha a ngaihtuah dawn miah lo, a ngaihtuah zawng chu a bialnu mawina tur leh a mawina tur a va in show off theihna tur khanin a nu lung kha a ti lungngai em em mai a, a nu khan puk chawpin a rawn ngaihtuah sak a nih kha. Kan nu leh pa te kan mang kan tih mang an nasa lutuk luatah hian Puk chawp ringawt hian kan nu leh pa te hian engzat an tia rei hi ah vawi engzat nge aw le kan lei dawn nia an tih thin ang aw tih te hi ka ngaihtuah thin a ni. Khawpuiah thalai te leh ha zir kan tam em em a thingtlang atangin kan fimkhur a ngaiin ka hria hemi chungchangah pawh hian. Nu leh pa te thingtlang mi an ni a, an hnathawh kan hria, thingtlang mi chuan kan hria. Tunah chuan thingtlangah chuan kan hria anga, ah kan khuangah te phei chuan tunah hianin ah mipa in ni khatah cheng zathum leh sawmnga cheng zali vel an hlawhin ka hria. Tin hmeichhia in cheng zathum vel an hlawh a. Kan mamawh miah, kan mamawh miah lo kan awh si kha kan nu leh pa te bulah kan va ti mang thin a, kan va sawi thin a, mamawh awm ang takin maw? Tichuan kan va sawi thin a, kan nu leh pa te khan an fa te lehkha zirna chuan tiin hmun kar hla kan va thawn tawh sia tiin pawisa khan nei leh nei loh khan an va inhlawh a, kan nu leh pa te kar khat hlawh kha mamawh ni miah si lo eng emaw vang mai mai a kan thiante nena pik dik duh vang mai mai a sum thawh kawm tur te avang khan kan hmang thin a. Kan nu leh pa te rilru hahna an thawhna thlan ta Phul a mi hnena an va inhlawhna kan ngaihtuah pui miah lo thin a. Tin khawpui mite pawh ni tho va. Kan duh leh kan budget a san em avangin keimahni ki keimahni quality si lo kan thil neih quality kan tih tum vanga kan nu leh pa te hnena kan awh te kan hlen thin a. Chu kan awh kan thlen thin avanga kan nu leh pa te sorkar hnathawk mah ni sela an hnathlalawh biin A ina sen sotu zawng zawng leh thil zawng zawng an sen tur an ngaihtuah hnua a daih tak si lo vanga sum dehchhuahna thianghlim lova nu leh pa te kan hnu luh hi tam tak an awm a ni. Nim takah chuan eiru kan duh hleinem, engvanga eiru nge nih? A chhan chunga tinge an fa ten kan budget kan duh kan ti sang si a, keimahni ti quality si lovin kan thil neih quality tir kan tum si na lai hian kan nu leh pa te kan va push a, kan nu leh pa te chuan an fa te tan chuan tiin theih tawp an rawn chhuah a, tichuanin an hlawh khan an thlahlawh bih khan a daih si lova, an ni tina mi vel hnena an va inhlawhna khan a daih si lova, an puk chawp mai piah lama an ei ruk pah thin a nih chu. Heng te kan ngaihtuah chiang thin em? Kan nu leh pa te an ei ruk te, an ei ruk kan an hai luah chhuah te, tin kan nu leh pa te hnathawh hmel te, mi hnena sum pu te kan va hriat te hian kan lo zahpui mai thin em? Keimahni vang a ni. Anmahni inchawmna tur leh anmahni nei tur leh nin takah chu kan mamawh tawk lek kan neihna tur chu an nei alawm. Mahse a ni lo a, a bak kan dil thin avang hian kan nu leh pa ten an ei ru thin a, kan nu leh pa ten a bakin hna an va thawk thin a, kan nu leh pa te rilru kan ti lungngai a, an tap thin a nih chu. Le Pathian min hruaina zarah Pathian ropui nan sanghnih 14 sanghnih 12 sikul ka chawl a, sang sikul ka chawlh chuan. Thingtlang ah chuan nge kan tih thin? Lo vah leh tih vel kha ni mai. Mahse ka tum chu eng nge? Sikul chawl mai ila, ka nu leh pa te tana phurit ni hi ka duh lova. Chuvang chuan ka thei ang tawkin hna ka thawk ang, ka nu leh pa te intikawng zawng maw talin ka sawm ang. A nih loh pawn keimah hi ka nu leh pa te tana phurit ni ka duh lo a ni tiin ka infuih a. Tichuanin motor ka zui a, motor khalh ka duh ka tia, ka pa chuanin ka nih chak apiang min support thin a. Tichuanin motor ka zui a, kum khat chhung 20 pathum chung kha motor ka zui a, tichuanin ah motor khalh kha a rem leh ta lova. Tichuan 20 sawmpali a rawngbawlin ka chhuak a, tichuanin 20 sawmpali rawngbawlin kan chhuak zet a, ah April thla vel thleng tichuan June thla atangin Bible ka zir leh a hostel ah ka awm a, July 20 sawmparuk thleng khan kum hnih chhung khan. Chumi chhungte pawh chuanin ka nu leh pa te hnen atangin ka ngaihtuah rauh rauh a, tun hnu hianin pawisa kha cheng sangkhat vel chauh khanin ka hria ka dil. A bak zawng chu ka fee tur leh ka mamawh tur kha ka lehkhabu man tur te leh eng emaw sahbawn leh tih man tur zawng zawng ka school chawlh chang te Ah, summer kan chawlh chang te khan ka inhlawh thin a, lehkhabu te ka zuar thin a ni. Aizawl khaw chhungah khan maw, Aizawl khaw chhungah khianin ah mission vek ngat phei kha chu lehkhabu zuar a, ah Pathian lehkhabu zuar a luh chhuah lohna in hi ka nei mang lo. Chhiar ila kut ah kut chang elh tham lek hi aniang a bak hi chu mission vengah ngat phei khi chuanin in luh lohna hi ka nei lo a ni. ah mission veng lo ah pawh Aizawl veng dangah te pawh ka vak kual nasa em em a tikhan lehkhabu ka zuar a ka mei keimah mamawh tur leh ah ka lei ve na tur khan mah chu loh theih loh avang khanin vawi hnih khat kha ka nu te kha ka dil a chu pawh chu ka inthlahrung em em a ni ka tih hun lai khanin mi pakhatin ni khatah khan cheng zan hi sawmnga vel khan hlawhin ka hria Hmeichhia khan cheng zahnih vel hlawhin ka hria. Cheng zanga ka va dil chuan awmzia chu ka nu leh pa te, a nu leh pa ni khat hlawh kha an fapa khan ka mamawh ka hmang dawn nia a nih chu. A hau tak zia chu. Ka hre chiang em em mai kan chhungkaw dinhmun, kan sum neih zat kha ka hre thin a ni. Chuvang chuan ka nu leh pa te rilru kha tih mang ang kha ka hlau va, ka dil ngai lo a ni. Tichuan kan chawlh chhun ang ang lai khan ka inhlawh mai piah lamah hriang khanin ah kan kan teacher te hun min pek lai khan lehkhabu zuarin ka chhuak thin a ni lehkhabu ka zuar thin a ni tichuan sani sawm paruk ah ka zo a rawngbâwl kan rawn kan bawl reng rawn a mahse missionary in kal ka duh e ka tia sani sawm paruk December atangin ah ka kal a tichuanin sanghnih leh sawm pariat March thla vel khan ka zir ka zo a missionary ka kal chu ka leh ka haw leh a. kum khat a nih vangin tichuan ah ka haw hnu chuan i rawngbawlin ka awm leh a tichuan tun hi tun hun hi ka thleng ta a sanghnih sawmhnih pahnih a helaia bible zira ka kal thleng hian B_T_A zira ka kal thleng hian leh tun thleng mai hian ka nu leh pa te hnenah hianin cheng sanghnih pawh hi ka la dil tling lovin ka hria. Chu chu Pathian ropui nan zawk ni sela, tunlai thalai te, ka thalai pui te, mi tam tak chu thawh chhuah nei si lo, kan duh zawng kan neih ngah ngah duh zawng te kan han ti ngah ve ngawt a, chuvang chuan kan nu leh pa te rilru hi kan ti lungngai thin a ni. Ka nu leh pa te tibuai miah loh hianin ti la rawng ka bawl ka pa te chuan min support a tibuai miah loh tih khan min support na a kha min support em em a ka thil tih apiangah hian tichuanin bike te pawh ka lei ve a ni ka nu leh pa te pakhat mah ka va pun lo cheng khat mah ka va pun lo ka bike lei te pawh tunlai kan awh ang thalai ten an neih ang hi ka nei ve hman a ni. Maw? Cheng nuai chuang man a ni. Pathian ropui nan keima Pathianin mal min sawm a, hna ka thawhna vang liau liau a lei ve ka ni. Khang kan sawi chhan chu eng dang a ni lova. Ka thalai puite kan nu leh pa te i hmangaih thar ang u tih kan sawi duh vang a ni. Kan budget kan awh zawng ti sang lutuk loh hianin, kan neih te ti sang lutuk loh hianin. I insiam thar leh ang u. Kan thawmhnaw te a mawi em em mai a, a kan neih te mawi em em mai a, mahse han inchhul chiah teh u, in nu leh pa te thil nei leh i thil neih kha thingtlang mite a bik takin ka u ka thingtlang pui te, i thil neih leh i nu leh pa te thil neih, i chawlhni thawmhnaw te pawh ni maithei, a ni loh pawn i phone te pawh ni maithei, i nu leh pa nen khan i thil neih nen khan han compare teh u. I thawh chhuah ni miah lo a, i nu leh pa ten an lei sak zawk si te hmang a, an i thil neih zawk kha i nu leh pa te thil neih ai khanin a mawi zawkin a ropui ngei ngei ang tih hi ka sawi ngam. Thingtlang chauh pawh ni lo, khawpui mite pawh thawh chhuah nei miah lo, sikul kal lai mai mai mahse iPhone cheng nuai dawn man hum te maw? Kan nu leh pa te chuan phone a a man tlawm te an hmang mai mai laiin iPhone hum tur te kan tam em em mai a. Kan nu leh pa te hnenah demand kan va nei a, kan demand te mi rawn thawn theih loh avanga tunlai thalai tam tak mahni nihna hial pawh hralh te pawh kan awm thin a ni tawh ro. Khawpiah te pawh Ethiopia chuan inzuar an tam thin hi. A chhan chunga tinge kan duhzawng kan ngaihtuah hi tul miah loh hi kan neih tam em em thin vang a nih chu. Kan nu leh pa te hi ruha ngawih ngawih hian i siam lo ang u. Kan mamawh ngawih ngawih a nih chuan a ni e, mau chu ni lem lo a, kan dil hi a tam em em si a ni. Tih pawh ka lo ni thin a, ka testimony te khan lo ngaithla tawh em? Nu leh pa te ti lungngai ngawih ngawih a, Zawpan a pian ni an chhia lo ang khan ka nu leh pa te hian ka pian ni kha an chhian lo loh hial a rinna ka nei thin a ni. Chutiang khawpa ti lungngai a ti mang ang thin fapa ka lo ni ve tawh thin tho a ni. Tunah chuan ka in en let a, tih lungngaih ti mang an hi ka duh tawh lo a ni. Theih tawp a tuam hlawm ve a, maw khatiang kha ka tum ve tawh zawk. Kan nu leh pa te hnenah hian dil ringawt lovin ka nu ka pa eng ei mamawh tih te hi ho i nei i zawhna kan tawngkam hi ni zawk tawh teh se. An bulah kan kal a kan mamawh zawng ringawt va sawi lo hian ka nu ka pa eng ei mamawh tih hi kan nu leh pa te hnenah hian i va zawt ve thin dang u. Ka nu leh pa te nen hian tunah chuan ka innel em em tawh a, nu leh pa te nen lo, nu leh pa te bula awm peih lo te in awm thin em? Nu leh pa te thlahlelh lo, nu leh pa te ah ngai ngai pawh nei lem lo, kei pawh ka ni thin a ni hma chuan. Mahse tunah chuan kan innel em em a, ka inngai em em mai a, zing tin hian ka nu leh pa hi ka va phone a, an aw hriat hi nuam ka ti a, ka thlahlelh em em thin a, anni pawh min thlahlelh a. a eng emaw changa haw chang te hianin an bula hnathawh te hi nuam ka ti em em mai a, keipawh an ni pawh hi nuam an ti thin a ni. Thian ang mai hian kan inkawm thin a, ka nu te hi a a nu leh pa te chu an hming a koh tur chu ni miau lo, marawh chu ka inkawm ngei em em mai a, a nu leh pa te nen hei thian eng ang pek ka inkawm vang hian muan te te ka an ti a, ka pa te pawh thang te te ka an ti a, nuam min ti em em a, ka bula hnathawh te nuam an ti a, keipawh nuam ka ti a ni. Hma chuan ka ni bik lo. A chhan chunga tinge kan tih chuanin kan nu leh pa te kan hmangaih ni loin hmangaih dan kan lo thiam thin lo vang khan thlak hlelh na chang te kan lo hre thin lo. Ho kan nu leh pa te i hmangaih thar ang u. Hmuh theih kan hmuh theih Pathian kan la hmangaih theih hmangaih theih kan la neih lai hian nu leh pa neih tawh loh tam tak an awm a. Nu leh pa neih tawh loh tam tak an awm a, duh ngawih ngawih au lawm lawm ah ni sela nu leh pa hmangaih theih tur neih tawh lo, va kuang kuah tur neih tawh lo tam tak an awm lai hian ho kan la neih kan nu leh pa te hi i hmangaih thar ang u. Kan nu leh pa te i hmangaih thar ila kan duh zawng ringawt ngaihtuah lo hian enge an duh zawng te hi ho i zawt ve ang u. Kan duh zawng ringawt lei lo hian in vur lem lo hian kan nu leh pa te i lei sak thin ang u. Hei pawh ka pa hei ti ka hmu lai khan Sanghni leh ah a chiah kum chiah ka lo hre ta lova coat ka lei sak a a lawm em em a a pian hnu lamah pangngai taka coat a lei ka a lan a neih ve na niin ka hria. Kan nu leh pa te i hmangaih ang u. Nu leh pa te nei tawh loh an tam zia hi. Tin kan nu leh pa te an lo tar a, an lo upa a, hmusit ringawt te kan awm thin. Thufing te bung 23 chang 22 ah chuan a hringtu che i pa thu chu awi la, i nu a tar hnuin hmusit hek suh a ti ni chu. E tu hi ka sawi lo ang ka ti zet a, Mau chu han lan han sawi chhuah ka duh a, Zo Inspiration hi in en ve thin em? Ka en thin a, hnuk hi ulh nasa thei em em thin a, a bikin fahrah nu leh pa nei tawh lo te hmel ka hmuh hian hrehawm ka ti thin a. Tunhnai chho a, aa veng pakhata unau naupang te mai nu unau mipa pahnih a u a u zawkin mi pheikhawk aa mi pheikhawk a pheikhawk thui a cheng zahnih zathum hluah a a nau ei tur te lei sak a a nau mamawh te a lei sak hmel ka hmuh a nu leh pa nei tawh lo hmel ka hmuh te khan hrehawm ka ti em em a theih ni se han pek tawk hi ka chak thin a keipawh zirlai ve mai a mi min a sponsor a mi min a puihna avanga zir ve chauh ka nih vang hian hrehawm ka ti em em thin a ni. Ho nu leh pa te kan la neih lai hian mang an ni khan kha mite unau khan nu leh pa te la nei ni se emaw kan an nu leh pa te khan an ngai thin ngawt hian ka ring a ni. An nu leh pa te an ngai thin ngawt ang maw an la naupang si a naupang te an ni a. Ka en nawn ka en nawn thin a comment te khan en a. hnuk hi ulh tum zel mai a ni an hmel hmuh khan ah an hmel khan ti blur a an mahni che vel hmuh khan Pathianin awmpui sela tih hi ka tawngtai sakna a ni an ni tang khan kan hmuh theih kan Pathian kan nu leh pa te kan la neih lai hian an lo tar a an lo hmel chhia a zia leh chhia an lo thiam lo a rual an lo ban a an lo che fel lutuk lo a ni maithei chumi ni vang chuan hmusit mai lovin Kan nu leh pa kan neih chhun te hi ho i hmangaih thar leh ang u. Dil ringawt lo hian pe ila hmangaih ila engtinge kan tih ve thei ang maw? Thawmhnaw mawi pui pui kan nei a, kan nu leh pa chuan thawmhnaw dal ah dal da tak tak nen a inkhawm a maw an hmui hnawih hmui ah hmui hnawih tur te kha an nei ve tawk a hnawih sela keini chuan hmaiah ringawt pawh vawi engzah nge hnawih thuah tur kan nei a kan nu leh pa te chuan powder satliah eng emaw eng emaw pawh kha an hnawih a lotion te an hnawih ve mai a keini chuanin thuah engzah hnawih tur nge kan nei a kan nu leh pa te an nei ve lo lai hian i ngaihtuah thin em i thawh chhuah te pawh a ni ve mahna le i lei thawk lo thawk chhuak ve thei tawh a te pawh a ni mahna le. Mahse i nu leh pa te i thil neih leh khan an compare teh le. I phone leh i nu phone khan compare teh. I phone leh i pa phone khan compare teh. Tu phone nge tha zawk? Ngaihtuah chiang turin ka duh che ni zan inah hian. Tun hunah hian. Ho a tlai hma hian min la dampui a. Kan nu leh pa te min la dampui lai koh tur ka nia ka nu ka pa ka pa ka nu nu pa tih tur kan la neih lai hian ho a tlai hma hian a neih loh hunah chuan neih loh huna ngaihtuah na sen vak ai chuan tun hunah hian aw i hmangaih thar leh ang u Zamuna te ka ngaihtuah thin a kei chu ka nu leh pa boral tur ka ngaihtuah hian ka hnuk hi ulh thin a ni hrehawm ka ti thin a ni. Ka ngaihtuah ringawt pawh hian dam hi ka thlahlel lo nghal ringawt thin a nih chu. Min lo boral san ta se la ka dam kei hi dam chhan enge ka nei eng le tih ka ngaihtuah thin a. Kan inthlahlel em em tawh ka inhmangaih em em mai a. Ka nu te hian ka in phone thin a, ka dam loh te hi chang chuan ka hrilh ngam lo thin a. A chhan chunga tinge kan unau hi a khua atanga Kei phei chu kilometer sang chuangah ka awm a, ka nau pawh kilometer sang chuang hla a awm a. Tin ka nau kan unau hi hmun hrang hrangah tikhan kan awm a. Ka nu hian a hrehawm a ti thin a, min ngai mai piah a, min ngaihtuah thin lutuk hi. Zan mu lo te hian a lo tawngtai thin a. Zan mu lo te hian hrehawm a lo tuar thin a. Ka dam loh kan sawi a, kan dam loh kan sawi chang te min rawn phone te hianin zan ka mu ngai hleinem no a. Hrehawm ka ti lutuk, ka ngaihtuah lutuk che ni unau a eng emaw hei vairamah te pawh kan hriang a vairamah awm kan ni a kan nu leh pa te min ngaihtuah zia kan hre ngaihtuah ngai lo em kan ngaihtuah ngai thin em ka nu chuanin eng emaw a natna hri te leng hlek emaw vairamah khawi lai maw intihbuaina thleng emaw anih chuan a bul hnaiah ka awm nge awm loh kha hrethiam ve hek lo le min rawn phone thin a a lung ngai thin a. In bul hnaiah awm em chutiang chuan awm thin em pawnah chhuak tam suh aw tiin min rawn hrilh lawm lawm thin a. Rilru lungngai hian a lo mu thei lo thin a ni. Khang ka hriat te khan hrehawm ka ti em em thin a, ah ka nu a bikin ka nu phei chu ka hrilh ngam lo thin a ni. Ah tam tak ka chunga thil thleng natna ka neih te ka dam loh te hian ho kan nu leh pa te i hmangaih thar ang u. Koh tur kan la neih lai hmangaih theih a kan hmuh theih an la awm lai hian an tar chak lo emaw an lo hmelchhe viau emaw an lo hmeltha emaw an lo mi ang lo em pawh a ni maithei kan lei Pathian kan hmuh theih kan nu leh pa te min hringtu te tun chen kan nih theihna nih vang hian ho i hmangaih thar leh ang u. Ka thalai puite ka sawm nawn ngawih ngawih a chu. Ka ngena chu kan nu leh pa te i hmangaih thar ang u. Kan thil neih te engkim mai te kan ngaihtuahna engkim mai te hi kan budget hi ti sang ringawt lovin keimahni ti quality si lo quality kan thil neih te ti quality ringawt si lo hian haw u i ngaihtuah thar leh ila ka nu leh pa te ti lungngai mang ang ringawt a awm lo hian kan nu leh pa te tana malsawmna ti hlim tu ni zawk ang u. Pathian kan hmuh theih kan lei Pathian pawh kan zah loh chuan kan hmuh theih loh Lal Isua Krista chuan engte kan zah ang? Pathian thuawi kan duh a, kan inkhawm dum dum a, kan inkhawm dum dum a, kan nu leh pa te kan hmangaih leh si loh chuan enge awmzia awm ang? Nu leh pa hmangaihna chu eng Pathian hmangaihna chu thil dang a ni lo, damreina hi thil dang a ni lo, mawina leh thatna leh hlawhtlinna hi thil dang a ni lo, thil dang a ni lo, eng dang a ni lo, thil pakhat chauh a ni, nu leh pa te hmangaih hi chu chu a chahbi leh a kalkawng a ni. Engkim i duh em, mawi i duh em, that i duh em, hlawhtlin i duh em, i nu leh pa hmangaih rawh. Dam rei i duh em, i nu leh pa hmangaih rawh. I nu leh pa hmangaih rawh. Chu chu dam reina a ni. Chang tawp ber atan. Thufingte bungkua chang 11 ah khan tih han lo ziak a, Lalpa tih hi finna ṭobul a ni a, mi thianghlima hriat hi fin vana chu a ni. Chu chuan a ti dam rei ang che, i dam chhung kum a ti pung ang. Lalpa tih hi finna bul a ni. Pathian, kan hmuh theih Pathian, kan nu leh pa te kan hmangaih hi finna bul dam reina a ni. He thu hian kan ti tawp teh ang. Vawikhat chu message ka dawng a. Ka message dawngah chuan a fapa in a tih lungngaih nasat zia te min hrilh a. Chu a fapa chu drugs addict a ni. Ka hava ti. Tichuan ka hava ani chu min rawn cho let a nih chu ti nih chu. A fapa in thil a tih that loh avang khan a va hau kha, a va zilh kha. Chu a fapa drugs addict chuanin a cho let a nih chu a pa chu. A rapthlak hi ka ti em em a, kan lo thang lian a, kan lo chak deuh a, ah eh kan lo palian deuh a, kan nu leh pa te hian kan lo sang deuh, kan sa te a lo tha deuh a, maw gym ah te kan kal a maw te pawh a ni maithei, ah eng emaw kung fu te pawh kan lo thiam a ni maithei, ah eng pawh ni rawh se. Kan nu leh pa te cho ta ur ur a, kan nu leh pa te hneh tum tlat a, kan nu leh pa te hnial bawng bawng hi kan va tam tehlul em. Kan nu leh pa ten thil tha min hrilh a, a ka thawk chhuak ve tawh lawm, kei ka ni ve tawh lawm tih avanga kan nu leh pa te cho let ur ur thin te kan awm a. A rapthlak hi ka ti em em a, kha tur ka hriat khan a rapthlak hi ka ti em em a ni. Aw kan nu leh pa te hi i cho loh nga cho tur an ni lo, i hmangaih zawk ang u. Kan nu leh pa te sawi ang khanin an lo zeng a maw, an lo che thei lo a, ek a zun leh ram pawn lo thiar thei lo ni mai thei. Kan nu leh pa te i hmangaih u, hei lo i hmangaih tur kan nei lo. Kan nu leh pa te chauh ni lo, ai upa te pawh i zang u hmangaih ang u. Chu chu thil dik a ni. Chu chu dam reina a ni, thil dang a ni lo. Nu leh pa thawh i dam reina. Kan hmuh theih loh Pathian Lal Isua Krista van Pathian kan hmangaih tih entirna a ni. Thil dang a awm lo. I nu leh i pa chawimawi rawh, chu chu thil dik a ni si a. Chu chu thuphek thiam neih hmasa ber chu tichuan i tha tan atang leiah hian i dam rei bawk dawn nia. Lalpan mal sawm che rawh se. Amen. Tawngtaina tawi nei ang Lalpa duh tak mi hmangaihtu vana mi. Khawngaih takin Lalpa malsawm ang che. Kan nu leh pa kan hmuh theih kan Pathian, kan lei Pathian te hi hmangaih a. Kan duh zawng, kan ngaihtuah zawng that na tur ngawt ngaihtuah loh a. An duhzawng chhan turte ngaihtuah theitu fapa, fanu ni ve thei turin min pui ang che. Isua hming i hnenah rawn lan thar leh e. Amen.